Lekan program clear tu te lalpa isu mingin sibai ule. Tuntuma hian UPC Notice India Puitling Sunday School zirlai pangana pian tharna dik tikan zirdona chanchin tha zo hana ziak bungthum chang khata changa chang somni pakhat thu tuntuma hianin kan zir hodona kan zirlai thu puitur hi mi hip viewa tina chung thu po hi han soi zui chak tak pian tharna chung chang ba ka pathian fa pachung chang ti te oma tunlai in hial na tam berte jinga mi poni ome ing poni se thu langin kan lu chilanga tin kan zirlai bujiek tu hinaron jiek fi ema mi han soi zui thuili tuk chunin thu kan tam lu tukang ti te pol om tho maya chu wang chuan kan zirlai bu in ajiek ang deu ngau hianin soi fia kan tum dona kan soi thuilu tuk in areilu tuk lo tura te po ngai la tho ome lekan lo chiar tan hal ma yange lal isu le Nicodema in biang na chungchang tuntuma hian kan zir dona pian tharnu chu enge nia vanram lu theina tur chu enge ni ti tuntuma hian kan zir ho dona ni bungthum chang khata changa chang ni thu kan chiar nga lange tin Pharisai te zinga mi a ming Nicodema juda te ho tu pakhat aom chumi chu zana isu hne na alo kala a hne na rabbi pathian hne na ta zir tir tu lo kalini ti kan hria pathian anchunga omlo chuan heng thilmak itiang hitu man anti theilovang atia tinia Pharisai te hi juda sakho pol pakhat tholena omring pol anti te jinga mi mosia dana dik thai ang bera zom tu te kha mosia dan dik thai ang bera zom tum tu te kha ania Nicodema po chu tiang polami chu ni in Sanhedrin kanti judaro rel tu polami ani boka mithiam deuh mai zirtir tu ani tinani chu ti chuan Nicodema ming hi chanchin tha buli te a hian Johana chau hian a ziaka achi puite mit mei aven wange midang ti boilo tura afala isu khun takakom adu wang jok niang zana arukin isu muwa ma se anu zela chuan ring tu huai sen tak ani chhota ani ti chuan kan zirlai bua Deuteronomy bung som pare chang som pakwat a chuan tiaron tarla nakha tle mahan bel hlek ngai han soifi ngai hlek oma Deuteronomy bung som pariat chang som pakwat changa som ni panni bupum pui khai khom na deu ania tuna kan zirlai bua kan hmu kha e chuan Deuteronomy bung som pariat chang som pakwat changa som ni panni thu hi ti hian kan chhiranga tin heti hiania ka minga ka thu a soi pom lo piang chu ka ngai tuang ka minga soi tur ka pek lo soi lui tu zol nei emo pathian dang te minga thu soi tu zol nei emo chu zol nei chu ti hlum turani atia tin in thin lunga engtin nge thu chulal pa soi ni lo ti kan hria tang in ti chuan zol nei lalpa minga thu a soya a thil soi chu a thlen lova a hlotlin lo chuan chu ani lalpa soi lova chu zol nei chuan uang thuang takin an soi mai ani ama chu in hlau tur ani lo ti nia ti chuan chu mi thu khai khop nana chuan an zirlai bojiak tu hian zol nei tu po chin chian le thil mak ti chu thu ngai thak tur ani chu tiang ani lo chuan ngai thak lo tur ti in halai thu kharon khai khoma nik chu tiang tak chuan Nicodema hian lal isua thil mak ti te hmuwa pathian atanga chuak ani ti hria a ring ta chu wang chuan rabbi zirtir tu tin a ko ta hialani ti chuanin khati khanin khalai thu bungthum chang khata tanga chang ni thu kha chu afia mai tura ngai la bungthum chang thuma tanga changa tin isuan a changa a hnena ti tak me vin ka hrila che mi tu po an pian thar lo chuan pathian ram an mu theilowang atia Nicodeman an hnena mi atar hnuin engtin nge pian theyang anu puma voin ni lutin apiang theyem ni atia isuan achanga ti tak me vin ka hrila che mi tu po tuya le tharawa an pian lo chuan pathian rama an lut theilowang helai thu piang thar ti hi Greek chunga landan chuan chunglama tanga hrin tiania Johana hian hring ti hi amang jing hlea
pathian shin mi hring shin han ti te shin ti te amang fo maya nun dang lam pian tharna chungchang soina vekani ti laya kha kan hriat tlang lon dan po ni tho maya Paul ero chuan Krista ruala thi ama ne na tho le ti in emi chungchang thua hi soi thungani ti laya kha piang thar ti chungchang a hian kan hriat fi dan tur lo ni sela ti chuan lal isuan Nikodema din mun hi a hre chiang hle a pian thar a tul thu a hrila an juda dana chum min Nikodema chuan pian thar chungchang hi a hre lo khop maya isua thu soi a hi angaina a hre fi thiam lo ti chuan zona te po azot chhota a isua thu soi hrim hrim hei chin ni in angai theya ti sa nu puma tanga pian nun le na le tharawa pian tharna tiangin lo clear ran thei ni angta sela Nikodema hi Sanhedrin member Pharisai polami ani awangin pian thar chu ngai ati hau don lova kan soitak angkhan piang thar ti hi chunglama tanga shin ti ania ma se hetalal isua soi hi chu pian tharna emo pian dan thar emo ani ta thung dei maya chan chu Nikodema hi chunglama tanga pian na thua hi chuan a buai don lova a buai na taka chu mi pakhat vuin nia pian nun na chungchang thua khan Nikodema hi a buai ta ni chu wang chu Nikodema hian zo na zo ta lal isua thu soi hi ti sa pian nun na lam ni lovin tharawa nun thar nei na lam thu ani tia an shil fia zuitak tia an shil fia zuitak zela po khan Nikodema ero hi chu about tel thungani ti chuan lal isuan zonan zot zela chiang le zolen pian tharna thu a shil ta pathian ramlu theitura pian tharna om zia tak chu mi in tuya baptisma a chan le tharau thinglim baptisma chan hi ani ti in fia dewin lal isu hianin a shilani tuya le tharawa pian angaya wangin pian tharna chihnia om ti na ani lova pian na pakhat chau a oma chumi pian na tan chon heng pahni apakhat tel lova adang fam kim theilo chan kop ve ngai si ani ti kan threng turani atia aron soi fia khop mai bungthum chang ruka chang soma ti sa piang ti sa ani tharawa piang tharawani I piang thar tur ka ti chehi makti su thli khoya po adu duina tle thin ari hri nima sela khoya tanga local nge khoya nge kaldon ti po i hre lo tu po tharawa piang chu tiangin an om atia tin Nikodema na changa hne na chung thil chu engtin nge om theyang atia isu na changa hne na Israel te zirtir tu inisia chung chu i hre lo mo tin lal isuan zo na zot le ta ni lal isuan pian thardan shilin ti sa pian na le tharawa pian na awma tin tharawa pian na chu thli ne na te khinin thli chu khoya tanga lo tle nge khoya lo kal nge khoya nge kal zel don ti te a hriat lok theilo ang che hian tharawa pian na chu tiang chu nia piang thar te nuna alo lang mai thin ti in lal isuan Nikodema hi a hril fi ta ni ti chuan he thulal isuan asoi hi zol nei te thu Jeremiah bungsom thum pakhat chang som thum pathuma te Ezekiel bungsom thum paruk chang som ni paruk atanga som ni pariat mit thla chunga asoi ni in alanga chuwangin nangniang Pharisai polami juda te zirtir tu le pathian thu zirmi chuan hriat om tak tin lal isuan zo nakha ron zot le ta Israel te zirtir tu ni si chung chu Israel mo tin lal isuan zo na ron zot le ta azo na po hianin Nicodeman a hriat thiam lo hi zol nei te thu soi hi hun lo om tur mi nia ngai na anei tlat wangani azo na po hun lo om tura chuan chung chu om tura nia ma se tu na engtin nge atheyang ti na ang anita ani Nicodeman zo na po hi ti chuan bungthum chang som pakhat atanga som pahnia ti tak me vin ka hrila che keinin kan hriat chu kan soi thin kan hmu chu kan hriat tir thin nima sela thu kan hriat tir in oi si thin lo khovela thil ka hril cheuma oi lo chewa wana thil hril cheu ila engtin nge in oyang tin lal isuan an soi zui ta a
leilam thil le van lam thil khai khen thu hi juda te le greek trong manga juda te le khaziak lama atam ti in aron soya kan zirlai bujiek tu hian lal isuan thane mangai em kan hriat lo kan soi ngai lova kan mu chau lo chu kan hriat tir ngai hek lo chuti chung point in oi si lo khovel thil in mu la in hriat thei ka hril cheu ma oi lo cheu van lam thil in mu ngai lo lek phei hi chu hril chewila in van oi lo don te lul em ti in lal isu henin a hril ta khol mai ani bung thum chang som pathum atanga som panga vana tu man lon ngai lo vana tanga lo chu ka chau lo hi chu mi hring fa pa vana lon hi tin mosian thalera rule a khai kanang khan mi hring fa pa hi khai kanin om bok turani tu po ama ringa piang ama awanga chatuana nunna an nei na turin isu hi vana om tlan na thok tura ama lema in titlom vana tanga lo chuk ania ani chuan thu apek te kan zom chuan vana min hruai thei ani Israel faten kanan ram tiam an pan laya thalera thil anti sual lai khan pathian in rule chukna mi atira an thi treu na lakata chandam turin an sual ayo tu atan da rule mosian akhai kang numbers bungsom ni pakhat chang kwa kan huwa ayana piang andam tang khan mishing fapa po hi sual ayo tu atan cross a khai kanin awmanga chumi cross thu cha ring tu chulal isu wangin chatuanin an nungang tin lal isu hianin fia deuh si in a hriat thiam thei turin a soizuya bungthum chang som paru ka tanga chang som pasere hete hianin an ron chang zui vele ta a pathianin khovela mangai em a chuti chuan a fa pamal nei chun a peya ama chu tu po aringa piang an boral lova chatuana nunna an nei jok nan khovel thiam lo chantir turin pathianin afa khovela atir lo khovel am awang andam theina turin khovel am awang andam theina turin atir ani zoke aron tita a helai thu hian han zui ngai lai chu pathian fapa ti aron langta a zohana bung khat chang som thum pahne tanga chang som thum pahnia khan pathian fapa chung changa hi kan zilai bujiek tu hin aron soi fi to a kan zir to lamani wangin helai hi chu kan zui thui lawanga amai ro chu pathian fapa han ti hian pathian san na oma khovel tlan nan chu pathian a chuan fapa aron tir anga ngai turani lawa ama pathian chu tlan na thok turin mishing te angin alo piang zo kani tin kan zilai bujiek tu hin aron soeni tin hemi ba kan soibel du zo ka chu lal isu pian ma khan pathian fapa ti hi kan bible trong kam ani ngai lawa pathian soifia na ani mo pathian chungchang soina pathian fapa ti hi lal isu lo pian ma kha chuan kan bible a mu tu rom lawa pathian fa ti chungchang te ro chu om te me maya amai ro chu pathian fapa ti trong kam ro hi chu lal isu pian atang chawlo omani ti te po kan soibel duwa ti chuan lal isu hian pathian oma ani aphat ngai lova zohana bungre chang som nga pariata abrahama om ma po oma abraham om ma po om kani ti na soya ti chuan chu oma chu exodus bung thum chang som pali kan en chuan pathianin ama mingani thu mosia ne na in puan na khalo niya tin isu ming hi greek tonga atluk pui chu joshua ti ania joshua ti hi pathian ming jehovah ti atanga local tho ania hebraya chuan hosea ti ania omzia chu chandam na ti ani ti chuan isu ti omzia tak tak po hi jehovah chu kan chandam na ni ti na alo ni ta ani ti chuan mi ngai chuan isu kha josepha fa pa ania nima sela fa pa arin ma lo chuan apollo ti kan muwa marekha amut pui mi lo tinania tharau thiang limin arai tirani Emmanuel pathian kan hnena ti sa lo oma alo ni ta chuti chuan pa fa pa tharau thiang lim kan hantia te po hi minung rang theu ni lovin pathian chutlan na na thok turin mishinga lo piangin fa pa ni na hun bi aron mang mai zo kani tin kan zirlai bujiek tu hin fia dewin aron soyani pathian chu tharawani johana bungli chang somni palia kan muwa tharau chuan rule ti sa anei lo thulu ka bung somni pali chang som thum pakua kan muboka tlan na na thok tur chuan ti sanain thisen chua ka tur angaya hebrai bung kwa chang som pare ta chang somni pania thisen chuak tur nei turin marikal tlangin mishinga
ti sanain Isu kha lo pianga nuin naw apaya alo pian chuan fapa emo fanu emo kan ti thina Isu a hian pathian fam kim na tin reng chu tak sanai na omani thu kolosa bung ni chang kuwa kan mu bokani khovel Greek tonga chuan cosmos ti ania thutlung thara hian voiza somriat panga lai manani aron tia leile van soina ni mi hring te ngai dana chuan kan chen na hi a koka amaro chuan lal isuan khovel ti aron soina hian khovela hian reominin thin ati hian kan chen na khovel hi a koka amaro chu ti rual chuan mi hring soinan khovel po helo mang tho maya khovelin nang ni a ho theilo cheu johana bung sari chang sari kan muwa khovelin ama anzui tak hi ti te khovelin a huat ma cheu chuan tiang chi te kha lal isuena soi ve boka chu wang chuan khovel tia thutlung thara kan mu zong zong a hi kan chen na khovel soina ani pialama khovela mi hring cheng mek temin soina hi ani tel boka ni tia kha kan hriat tel a thabok ome bungthum chang som pare ta chang som ni pakhata tupo ama ring chu thiam lovin an om lowang tupo ring lo chu tuna pangin thiam lovin an om pathian fapamal nei ming an rin lo awangin hei hi thiam lo na ani eng khovela lo kala nima silami ten eng ain thi man du jok an thil ti te aswala wangin tupo thil sual ti a piangin eng an hotrin enga po an lo kal lo chuti lo chuan an thil ti te alangang amaro chu tupo thil dikti a piang an thil ti te pathian awanga ti an ni ti alan nan enga an lo kal thin atia ti thu nia lai thu har pom lawa pathian hi khovela ti sapuin fapa angin lo kal ti ring tu chuan thiam achanganga chu mi ring lo tu ero chuan thiam lo achangang Isu khovela alokal nuwa eng lam thang lo wa thil sual ti lui tlata thim ngai na tu an ni zo ka wangin thil sual ti chuan an sim du lo wangin Isu an du lo wa Isu hne na an lokal chuan an thil ti sual chu lailan sakin aum don ani aron ti ni ti chuan eng Isu om du te chuan pathian awangin thil dik an ti thina eng an pan thina mase thil dik tia piang kha chandam turan ni ti na ni lawa pathian thu zo ma thil dik ti thin ni kha chandam ni na ni chandam na chan na ni ti po kan zirlai bujek tu hian aron soitum ani lekhati zong kha voinia kan zirlai kan zir tur te nia a thakop maya soizui ngai tam takte po ome po ni se kan zir chuate kan chiarange pakhatna pathian rong bol tu in ti te zinga po chandam na kong dik shelo aum thei pani na tuya le tharawa pian hi pathian ram lu na ni pathum na pian tharna telovin van lam thil a hriat fi theilo palina pathian pakhat chu a oma ani chutlan na na thok tura mi hringa lo piang Isu Krista hi ani pangana khovel aya Isu thlang tu te chuan loman ro pui tak an la mudon ti ani zona panga omani voini kan zirlai apoimo khop maya pian tharna chungchang te pathian fa pachungchang te nia isoi bel tur tam tak pom ome engpo ni se he zirlai bunga na zirtu zong te lalpan in zain malsom vek chewro se